movie in chan na chuan dragon pakwate chuan bronze manga siam kuang lian tak mai chu thlerkar pakhat burial island chun an thlo chho puya chu thlerkar chu boruak sang taka omani mi tam tak soidana chuan chu thlerkara chuan manro thil ti thai tak mai imperial weapon anti cho oma chu manro la thai tu apiang chu pathian thil ti thai tak vanram le khovel ti chevek thai kho pachak ani thai dona kummak doi dana zel pathian chu aronin lar thina ni ngun nam vai thiam tak aming lu seng chu aron lang burial island akal pui tur cultivator voice ne chak tak thlang chuak turin in elna abua sei ta lu seng chuan jade bol chu aip ti tangsola chuakin cultivator ho hena chuan a bol ken lai lak sak thei tu chu na poimo tak tho tura thlan chua ani tur thu a hril chu vele cultivator tam tak mai chuan akuta bol chu sak tumin an bai ngal ma se lu seng chu cultivator level sang tak mai ni in voi khat bai leka cultivator tam tak mai chu ol sam takina tukzal ngal vek chuti lai tak chuan cultivator pakhat aming su kong chu lo langin a che dan na mang chuan bol chu lak sak tumin a bai ngal bol chu alak sak man trap tia chuan rin lo takin kho chung lampan chuan a thlok phei ta dai mai eng thil dang ma ngai tu lovin cultivator ho chon man tumin an zui ngal vat su kong po chu jade bol man tum chon phekwal 4 in aman man le trap tia chuan cultivator pakha chon ron vei thutin tulai lir chu nau pang omna lama chuan a thlok phei tamai su kong chon fa nei thak takin nau pang chu aron chan him man sham misol pa chuan jade bol aya nau pang angai poimo zok wang chon minep tak ani thu chu a hril ma se su kong chuan a bol ken lai chu a mu tira misol pa chon makati hle rin lo takin cultivator dang pakhat aming using chu aron lang thut mai using chuan zungbun le ban bun thil thei tak mai chu naiin a che vela thil omte chu athunun theya visual pa choron vom leng lopin su kong chu abai chhun zom le ngal che theila wa siamin a bol ken lai chu alak sak dai mai ane lu seng chu emperor fa pa pani na ania holy kingdom a sailian ni in a u chia ming chu luzia ane an u naw chon chak zok ni in chu inanin el reng thina burial island chuan imperial weapon chu zong tur chuan anin bo sei ve meka ma se apa emperor lu chuan afapa upazok lu zia chu du sak zokin dragon sword chu apeta zoka su kong chuan hliama tak tuarin nikho shelava a omlai chuan amumanga chun anun hlui chu a muta fasha naw pang khoi thlak tak mai ni in thir deng ming thang tak mai chuan fasha naw pang dang denen chuan a en kol seiliana su kong chuan theina sang taka nei ti chu an master chuan muin holy kingdom a chuan martial arts zer turin a kaltir ta ma se a master le fasha naw pang dang te chuan martial art azir theinan holy kingdom tan chuan ngun ta mak doi khat an siam angai don ani tun hun chu lo langin su kong chuan hliam tak mai tuara ma se a u naute sio si kong fang hui ningzi le liu zai te chu su kong mutur chuan ron kal khomin engti kong zong pon imperial weapon hlutak mai chu azon mu thuai theinan puyan tumani chuti lai chuan warrior sek sang sang chu lo langin portal bula chuan an pung khoma portal mang chuan burial island chuan kalan tumani an zinga chuan using po chu atel vea sek ming thang tak mai uc sek chu lo langin cultivator mai chia a ming chai jing le ama wing tu pali te chu an sek ai oin an tir chhuak ve bok portal chu hongin cultivator zong chu burial island lampan chuan an thlok chhuak ta su kong u naw te chuan mun hla taka tang chuan lo muin su kong chu an kai tho ta ngala a u naw te a mu chuan makati hle su kong hnena chuan holy kingdom a chuan lu ruka portal mang chuan burial island a chuan kal tumin ruah manna an nei thu chu an hril tamai su kong chuan a u naw te chu na sa takin dana tum a chan chu burial island a chuan warrior thlan bik te chia an kal thaya wangin banan to ka ni vai chuan anuna an chan pha thayani ma se si kong chuan hril fe in an master le a u naw dang tenen chuan imperial weapon hlutak mai chu su kong chuan alak thainan ngun namak doi khat zet mai chu atan rim takin an siama a hlo cham le si ani chuan an tho rim na zong chu engma lo mai ani tur thu chu a hril chumi ni vek chuan holy kingdom a chuan lun ruin su kong chu portal omna hmuna chuan alon chho thei ram ma se guard pahnih chuan lo dangin ani ang level hniam lutuk omna tur hmun ani lo thu chu an lo hril
chu vele sio le midang ho choron lang thutin guard pahnih lek chu ol sam takin an tuk zal ta ngala chumi nuwa Burial Island kal theina portal chu tinung nan thlok chho ngal vek mit khap kar lekin thlia kara chu an thlenga ma se an thil mu chu na thong hle mi thirwang tam tak mai chu lo om chawin an ma chi akal cultivator than bik ho kha an ni ti chu an hret hiam ngal an ma ni le an ma ni chu an in bayan ni an ringa ma se tu dang ni lovin lalfapa upazok luzi athil ti vek chu lo ni in imperial weapon chu boy tu an lo nan mi zong chu da that veka tum hi alo ni a luzia chuan su kong le midang ho chu tlan che tur na hril chu vele dragon sword chu a phoi ngal su kong chu fu in hliama tak me tura dragon sword chu a vaile popa luzai chu midang chan him nan chuan lo in doin anun na a chan pha ta der mai sio chuan an ni theidon lo ti chu hria in su kong hne na chuan an master chimta hring chu pe in tlan chevat turina hril su kong chu tlan chheta tum lai tak chuan luzia chu an lampan chon ron thlok phain dragon sword chu a vaile popa ma se rin lo takin a u nau pa lu seng chu ron lang thutin a lo dang ban ram su kong le midang ho chu tlan chevat turati in a u nau pa chu a lo chen fel tur thu a hril a chan chu imperial weapon an zon loi mai chu zon hmuwa holy kingdom lalber ani theinan a u nau pa chu da that makatumani an pahnih chuan in bei tran ngalin luzia chuan an nau lu senga martial skill chakto zia a hmu chuan makati hle lu seng chuan a u nau pa bei nan a spirit soul chu kau chuak thutin luzia chu che man lek lovin a bei ngal reilo te hnuwa luzia chu hne in a dragon sword po chu alak sak daya puk chung chu lo langin luzai thin chu tuar thiam lovin su kong chu lungai hle an thil zon lai chu engma lo maya ngain imperial weapon po chu a om tak a ring lo ani ma se an master chemte chu a phoi vele chuan malam huna thil thleng tur zong khovel ti chiat vekani lai chu a mi thla chuan a hmuta sio chon hril fein an master chemte chu arsiki thematanga siam ania thil ti theina mak tak mai nain malam hun a hmu tir thei thu te chu a hrila engpo thleng se top san thei an ni lo thule malam pana an kalzel angai thu a hril a chan chu imperial weapon chu misual puta omin pathiana achangani vai chuan khovel chu ti chiat vekane dona an master chuan su kong chu metalente takani ti chu sheina thlang chuaka chu wangin sio chon ring tok hle in khovel chevek tur po chu achan him thei nge yaring ani chu ti lai tak chuan fanghui churon kalin puk chunga athil mo chu enchin turin aron kawa puk chunga chon mihring tam tak lunga changvek mai chu anwa hmuwa ningzi chuan kutbung lo le deng mai chu hmuin azung bun chu phoi sakatum mak tak main aron cheta thut mai chu kut nei tu chu tu dang ni davin uc sekami chai zingi kha alo ni renga akut chu zom le in alu in herpo chu asiam thangal anthil mu chon thong hle in su kong le apol te chu an tlan cheta dai mai pona chuan an tlan chuaka vur chu atlana sa in chhum te chu azing na sa hle rin lo takin using chu aron lang hlol mai thil hlo nei ti hriat takin su kong hna chuan chulai mun chu an chhuah san vat angai thu chu aron hrila chu vele monster lian tak mai chu aron lang ve ngal tentacle sei tak pani nain su kong le apol te chu aron bai ngal su kong le au nau te chu tangwalin monster chu da that tumin an bai let ve ngala su kong chu monster chunga chuan lonin au nau te hna chuan tlan chhevat turina hril laser beam mak tak mai chu akap chuak tamai fanghui chuan sio churon nexon man ramin puk chunga an mu milim angkhan lunga achang ve ta dai mai monster chuan fanghui energy zong chu a hiblut ngal vek chu vele sio chuan a chemte hring chu a phoi chuak ngal monster chuan chemte chu a hlauti an hrethiam ngala ma se sio chu pai leng lupin chemte chu a thlau ta dai mai chu vele su kong chuan chemte chu line monster chu a bai ngal monster chun lo man chatina pai leng lupa si kong chu monster chunga chuan zuang kain a fai hmang chuna chun ngal pop popa ma se monster chuan lungden nan chun mangin thisen tam tak mai chu a phu chuak tur mai a hliam tur lovin si kong chu a thi ta ngala thil tleng chu su kong chuan lo muin a thin rim tuk chu a trek choya a power zong chu som khomin a che ran na mang chuan a topa monster chu a hne theita monster spirit energy zong chu su kong a taksa chunga chuna lut ngal vek tuna chuan su kong sio le ningzi te chia chuan dam to ani
boina zong zon hu chuan using chu puk chunga chuan zui lutin portal omna hmun chu an thleng ta a using chon monster ho chu a hlau ema wangin leya let le chu a dua ma se portal chu hong thei lovin aron pok na dur mai siu choron tong chokin leya let le an du ni chuan imperial weapon chu an lak masak phot angai thua soya su kong chuan using a hnina chuan imperial weapon an zon mu thuai theinan an tran ho angai thu a hril ma se using chuan apui theilo thu chona chang let apui theilo chan chu a thil ti theina zung bun le ngun a chiat wang ania chumi tel lo chuan engma lo mai ani thu a hril su kong chuan fuin a zung bun le ngun tel lo poin cultivator hwaisin le chak tak ani ti chu a hriat non tir le a chuti lai tak chuan thomak tak mai chu hriain an hoi kwal ngal tu dang ni lovin uc sek mi le sa chai jingi veng tu pali te chu lo ni rengin anin ti bo thai hi alo ni a an thil ti theina phang chuan su kong le apol te chu ol sam takin an man ta dai mai chu vele chai jing chu aron chuak ve ngala su kong chuan nangma chin imperial weapon chu izong mu thei lawang kan tran howa ngai ni ti thu chu alo hrila rin lo takin monster ho churon lang thutin anuna chan himnan chak the ang berin an tlan chia veng tu pakha chu in ti bo man ma se monster chuan mu thein lunga a chan tir ta ngala chai jing chuan puk chona kongka chu hongin an tlan chuk ngal ma se kong chu topin kham sang taka chuan lung phek lian tak mai alowin khaya monster chuan ron zui zelin a omatang chuan laser beam chu aka phei popa chai jingi guard zinga pakhat chuan mi zong ven himnan magical seal chu siamin alo dang pan sham ma se apuanat emawang chuan kham sang taka chuan an liam thlata vek mai lungpheka tak chuan tlain ake dar ngal vek chu vele using chuan lungphek chu ake dar lo nan a thil ti theina chu a mang ngal vat alan dan chuan a zung bun le ngun tel lo po in a thil ti theina chu alo la mang thei reng hi alo ni a ma se a thil ti theina chu chak tok lovin second ray lo te nuwa ake dar ta vek mai chu vele su kong chuan a thi thei ti po a hriat lo a thil ti theina chu mang ngalin sio I chu akaya a magical energy chu midanga chuan kalkual vekin a che ran na mang chuan mi zong chu chan himin mun hima chuan a hruai ta veka a topa chai jing chuan su kong le apol tenen chuan tran ho chu arem ti ta a ma se imperial weapon chu anzon mu huna chu puilo turina hril room chunga chuan lutin ru ro tam tak mai chu an mu a chai jing chuan mithi ruang Hmaikawr mak tak mai vo chu muin imperial weapon anzon lai chu ani ringin laka tum tamai sio chuan alo dang man sham su kong chu phezuain chai jing hnena chuan Hmaikawr chu khoilo turina hril laka ol sam ema wang chuan ring thlelin thang ani chu ringa rin lo takin chai jing gar pakhat chuan su kong chu ron bei thutin chai jing chu avit zui ngal popa Hmaikawr chu lak sak adu wang hi alo ni a Hmaikawr chu alak vele chuan kongka chu in khar ngal vekin Hmaikawr po chu aron al hlua phatsan tu pa chu akang ral ta vek mai an tan na room ceiling chu aron hiam tual lawangin su kong le midang ho chu thlabarin an chi ai hle su kong chuan chuata chuan thilbial panga mak tak mai chu a mu chuak ta arwala an ra vele chuan kong khar chu ain hong thaya ma se pakhat lek po an mai ani chuan ain khar le zela wangin using chuan a thil ti theina mang chuan room chunga milim chu la in thilbiala chuan ada ta ngala ma se milim chu pali lek ni in kong khar honnan chuan milim panga angai sia using chu in pe in midang chu tlan chuak vek turina hril ma se su kong chuan ol sam taka a thimai tur chu du lovin a thil ti thein mang chuan room chunga tang chuan a pot chuak man sham boina zong azia om deuh nu chuan sio chuan a chemte hring chu su kong chuan a man tang kai thei jok ringin a pe ta daya chuti lain chai jing chuan a thil ti thein mang chuan a hliam chu alo ti dam ve mek Hmaikawr lian tak mai om na mun chu an thleng ta chin chiana pathum eng bik chu mu in makan ti hle chai jing chuan hril fe in a chunga chuan demon king thil te thei tak le imperial weapon a om thu chu a soi khwal thu thang a hriat dan chu soi le in imperial weapon la thei tu a piang chu mi thil te thei taka an chang don ani kong khar chu honan tum ma se an hong thei tlat lava chuti lai tak chuan lu seng chu ron lang thutin chai jingi bodyguard la dam om chhun chu a that ngal chu vele kong khara chin chena pakha chu a thim ve ngal ani lu seng chuan kong khar hon nan mihring pathum hlan angai thu soin a u nau pa laka tanga a chan him chan kha kong khar hon nana a man du wang mai hi alo ni a kong khar hon nan chuan mi pahnih hlan alangaya wangin
lu seng chuan dragon sword mang chuan a bei ngal chu vele su kong chuan sio chai jing le yu jing te chu a chan him mana van duai thlak takin lu seng chuan ning ji chu aman man ta tlat mai su kong chuan chan man lovin lu seng chuan a rek hlum ta der mai ani kong khar hun nan chuan mi pakhat che chu thlana ngai to a su kong chu thin rimin a chen te hring mang chuan lu seng chu a bei let ta ngala ma se lu seng nen chuan an level chu ain san te ema wangin su kong chuan a nei lo hle aspir sol mang chuan su kong chu leya chuan nek chil pop popin a topa misol pa chuan su kong chu a nei thei ta chu vele kong khar po chu ain hong ve ngal sio chuan su kong a chemte thlau chu charin chak theiang berin atlan lut ta ngala chuti lai chuan using chuan lu seng chu dana lo tum ve chara ma se dang zo lovin puk chunga chuan a thlok lut ve ngal sio chu zuang phei vakin imperial weapon chu ti chet tum lai tak chuan lu seng chuan dragon so chu leya chuan a chhun popa puk chunga tang chuan thlok chuak lopin kongka chu ain khar ngal teya imperial weapon anzon lai chu Hmaikawr lo ni in lu seng chuan a vo ta ngala mak tak main Hmaikawr chuan a hmai chu tuam vekin a taksa po chu a thunun zo talawa pona chuan monster tam tak mai chu ron pung khomin kong khar chu aron thuak dar ta vek mai puk chunga tang chuan lu seng chu aron chuaka chai jing chuan lu seng ni lovin demon king ani ti asiat chuan mak ati na hlau hle alandan chuan demon king chuan cultivator ho chu burial island a chuan anron kal theinan imperial weapon a omti in ama apian nun le theinan thu thang dik lo a the dar mai hi alo ni a demon king chu aron dam le nu chuan khovel chu ti chiat vek tumin ruwa man na rap thlak tak mai anaya chu vele an omna mun chu ron nging ngal durin demon king chuan burial island chu holy kingdom a chuan tlak tira tum hi alo ni a chai jing chuan demon king chu en rengin a thil ti theina zong ala nei let lo ti chu a hre thiam ngal using le soi hnena chuan ama chu veng him tura hrilin thil ti theina ala nei chhun mang chuan su kong chu ti dama tum ta ngala noilam chu lo langin emperor lu le holy kingdom sipai zong te chuan an ngun nam chu vana chuan an kho chho tira thlia karon tlatur danan chuan sword formation in dana chu an siam ta ngala chunglama chuan using chuan monster laka inven himnan lungmang chuan in dana asiama monster ho chuan an tam ne ema wangin adang ne don lo ti chu she in midang chan himnan chuan an hunga kal kong chu ati chim ta ringota chuti lain chai jing chuan a energy zong chu asom khoma su kong chuan demon king chu a hne thei ringin a energy zong chu a hlan chhong ta ngala su kong a lung chu ron phule in munmak tak meya chuan a har chuak lol mai tu ti che lo choron in larin su kong a hnena chuan khovel chu a chan him angaya wangin athi ala hun lo thu chu aron shila su kong chuan engtin nge demon king chu ka hne theiang ati chuan chu pa chuan demon king chu supreme god che in a hne thei thu chu a shil su kong chu a shil hai hle a chan chu eastern wasteland veng him tu supreme god chu kum sang tam tak mu tur a om to lo wangani ma se chu pa chuan a chen ran na mang chuan malam huna akal thei thu shilin ama chu in ring tok turin atia reilo te nuwa ani na dik tak chu mu tirin ama su konga supreme god malam huna mi chu alo ni renga su konga hnena chuan kum sang khat nuwa supreme god ani tur thu chu ashil tu na aboina to mek chu mithil ti thei tak mai ani theina na kailon poimo tak mai ani thu chu ashil tel bokani chumin nuwa su kong choran har chuakin soi chu an ina chona hruai thadaya ama po chu achakin acherang to hle burial island a chuan a thlok chhole ngal chimte hring chu la in monster zong chu all sam takina hne ngal vek an energy zong chu su kong chu na hip lut veka demon king chuan alam tang turin su kong chu a thlem vela ma se su kong chuan kalmai te tin alo nar ngal an pahi chuan in bei tran ngalin su konga chemte chu a ke dar ngal vek ma se demon king chu bei chhun zom zelin boru ka chuan nek chho popa boru ka chuan na sa taka in bein anin ne tok hle demon king chuan mishing thi thei ve mai ni kha ul sam taka in ni mai chi kan i lo tia aw vak vakin a spirit soul lian tak mai chu ati chuak ngal su kong chu nek leng lopin khovel pona chuan a nek chuk ta dai mai ma se khovel pona chuan su kong chu chak zual sawin a special ability chu a pang ta ngala malam hun kum sang khat hulama chuan demon king chu a thon ta dai mai ane
malam huna po chuan demon king chula tlom du chuang lovin khovel chu eng ti kong zong pon athu noya ada tur thu chuna aw vak vaka supreme court su kong chuan rak vak lo mai te ti pa chuan demon king chala chuan pen popin demon king chu bawro ka chuan atham ral ta ngala atopa demon king chu noi bawin khovel me pui zong chu achan hima ta hian atopa ni video mo na milo ti ni chuan milo like sakula milo share sakle effect ton nia movie endu zong in nei ni chuan comment na lama khan a request thei reng bokai next video kanin mule effect don nia